Isua Krista hmingin chibai leh vek ule Vawiinni ah thlirtu zawng zawng te min tawngtai puitu zawng zawng te chibai ka han buk a che u. Vawiinni ah chuan Pathian thu kan sawi ho tur atana ruahman chu Thlarau a chibai buk tih kha a ni dawn a, Chanchin Tha Johana Bungli chang 24 kha ka rawn chhiar ange. Chanchin Tha Johana Bungli chang 24, Pathian chu Thlarau a ni, Pathian chu Thlarau a ni. A chibai buktu ten Thlarau leh tih tak zetin, Thlarau leh tih tak zetin dawt tel lovin tihna a ni, reality. Reality tih tak zetin reality in chibai an buk tur a ni a ti a. Aw eng pawh ni sela, helai hmunah khan Pathian chu thlarau a nia, amah chibai buk tu ten thlarau leh tih tak zetin reality in Pathian chibai an buk tur a ni tih kha a ni. Chuvangin Pathian kha chibai buk tura Bible in a min phut chu thlarau a chibai buk tur a ni tih kha hmasa in hria ila. Kan hnungah khan engtin nge chhandam nih dan tih kha Facebook ah khan ka rawn upload tawh a, tah khan mihring Pathian a siam dan atang khan kan let leh dawn a ni. Chuvangin Pathianin mihring a siam dan kan chian loh chuan Pathian chu thlarau a nia, a chibai buktuten thlarau leh tih tak zetin chibai buk tur a ni tih pawh kha engtin nge chibai kan buk dan tih tam tak kha kan fiah thei ta lo a ni. Chuvangin Pathian mihring a siam khan Genesis bung hnih chang sarih ah khan kan sawi tawh kha. Tin, Lalpa Pathian chuan lei vaivutin mihring a siam a, a hnarah chuan nunna thaw va ye phah a thaw a, tichuan mihring chu minung sawl nung a lo ni ta kan tih kha. Chu velah chuan Pathian va ye phah tih chu Pathian Thlarau Thianghlim Joba bung 33 ah te chang rufar ka rawn dah vek kha. Tichuan va ye phah Pathian Thlarau Thianghlim leh mihring thlarau Joba bung 27 ah te A hrechiang duh chuan lo en leh ula, engtin nge chhandam nih dan tih ah khan. Chutah chuan lei vaivut kha Pathianin mihring thlarau leh Pathian thlarau kha pe a, chu Pathian hnen atang lo kal mihring thlarau leh mihring taksa an dai tang chiah khan mihringin soul a lo nei ta a ni. Chu soul kan tih chu enge kan tih chuan soul kan tih chu ah chuan rilru awm a, Emotion kan tih feeling a awm a, free will kan tih duhthlanna zalen kha a awm a ni. Chu i duhthlanna zalena thutlukna i siam chiah kha thlarau khawvelah chuan thutlukna i siam, i tawngkam kha thlarau khawvelah chuan official vek a ni. Chuvang chuan chu chu a lo ni ta, chuvangin Pathianin mihring a duang khan chi thumin mihring kha a duang ta a, taksa a nei, taksa chu khawvel dawrtu a ni. Tichuan soul awm leh a, soul chu Rilru, emotion, feeling, kan tih kha. Tichuan, duhthlanna zalen, khami pathum kha soul tih a ni, suke, maw? Tichuan, nefesh, Hebrain an ti, psy, suke, maw? Tichuan, khami kha Greek chuan suke an ti a, khami kha soul, khami pathum kha a ni a, chu chu mahni inhriatna a ni. Tichuan, mihring chu thlarau kan nei a, chu mihring thlarau chu Pathian dawrtu a ni, Pathian hretu a ni, kan sawi leh. Taksa chu khawvel dawrtu, khawvel hretu tan duan a ni he taksa hi. Soul chu mahni inhriatna atana siam a ni. Tichuan thlarau chu Pathian hretu atan, Pathian dawrtu atan siam a ni. Chuvang chuan chulai atang chuan ngaihtuah ila. Thlaraua chibai kan buk loh reng rengin Thlaraua Pathian i hriat loh reng reng chuan i rilru, i soul zinga i rilru kha chuan limit chin a nei. Pathian hretu tur atana duan a ni lo. Kha chu nangmah inhriatna tur, nangmah inhriatna tur tana duan a ni kha soul kha. Chuvang chuan vawiin Kristian tam zawk hian kan soul in chibai kan buk thin a, kan soul in Lalpa kan hre thin a, mahse Pathian hi soul hi Pathian hriatna tura duan a ni lo. Kan thlarau zawk hi Pathian hretu tura dana duan a ni. Khawvela Isua a lo kal lai khan, Khawvela Isua a lo kal lai khan Isua kha taksa a zuitute kha zirtir 12 te an nih kha. Taksa khan an zui, Thlarau Thianghlim kha an hnenah pek an la ni lo. Isua pawh khan an hriatthiam tlat lo vangin, Thlarau Thianghlim pek an la nih loh vangin, an la hriatthiam loh vangin tehkhin thu nena engkim kha thil tam tak kha zirtir a ni. A chhan chu Thlarau Thianghlim pek an la nih loh vangin. Chu taksa in an zui nih kha maw Isua kha. Taksa a zui ve miah lo tirhkoh Paula'n. Isua kha taksa in a zui ve lo tirhkoh Paula'n. Mahse zirtir 12 taksa a zui te aiin tirhkoh Paula taksa a zui lo thlarau a hretu hian thlarau a chibei buktu hian zirtir 12 te ah khan Krista chanchin a hre ril zawk. Krista chanchin a hre thuk zawk. Krista chanchin a hre ril zawk. Engvang maw thlarau a hriat chi a nih tlat avang khan chu chu a ni ta a. Chuvangin mihring kha a siam dan atang khan ka rawn sawi kha. Chuvangin a lo ni ta a. Chuvangin Pathian chu engtin nge chibai kan buk dawn tih kha a ni. Pathian chibai buk tur chu thlarau chibai buk tur a ni ta a. A nih chuan Bible hian Bible hian enge thlarau a chibai buk, thlarau a tawngtai, thlarau Lalpa biak a tih hi enge tih reng reng chu chu Bible atang kan zir dawn a ni. Tu ngaihdan mah Tu zirtirna mah kha vawinia hian kan sawi tum a ni lo. Bible zirtirna kha a ni kan sawi tum chu. I experience leh ka experience hi Bible nen an mil loh chuan i experience kha a rintlak loh zawk. I tawn ram leh mi tih dan i lo hmuh kha Bible zirtirna nen an mil loh chuan mi tawn ram kha kan copy dawn lo Bible zirtirna nen an mil loh chuan. Mahse tu zirtirna pawh eng ang mi pawh Bible zirtirna nena inmil a nih tawh phawt chu zir tur a awm apiang kha kan zir bawk ang. Chu chu a ni ta a. Chuvangin vawinia hian kan Mizo hrang hranghlui te kal hmasa te tih dan tha lo kha khami avanga vawinia hian thlarau chi mai buk hi kan pawng hnawl dawn lo. An tih dan that loh kha tih dan tha lo maw ni mai. Mahse vawinia chuan Bible a zirtir dan kha Bible zirtir dan chuan Bible zirtir dan kha kan kal dawn a ni tih kha vawinia kan sawi hmasa duh a ni. Tu tih dan mah a ni lo a, tu tih dan mah kan zui dawn lo a, Bible zirtir dan kan zui dawn a. Tu pawh Bible zirtir dan a kal apiang chu zir tur kan nei piang, zir kha i hreh lo bawk ang u tih kha hmasa in kan sawi duh a ni. Chutah chuan Pathian chu thlarau a chibei buk tur a nih avangin, Pathian chu thlarau a hriat tur a nih avangin i sawl ram ka sawl ram khan Pathian a hre thuk thei miah lo. Chuvangin mi tam tak chu Vawiin ringtu tam zawk hi engtin nge Pathian kan lo biak thin kan tih chuan Isaia bung 26 chang riat ka rawn chhiar teng. Isaia bung 26 chang riat Mizo Bible tang chu a reh a fiah lo a, mahse sap Bible tang ka chhiar tho vang. Old King James 16:11 Isaia bung 26 chang riat chang kua a ni aw Lalpa I rorelna kawngah chuan kan nghak reng che a, kan nunna duh zawng chu i hming lam leh nangmah hriat rengna lam hi a ni. Mizo Bible-ah chuan kha zawng kha a nia. Ka sawi tum hi a tel lo reng reng a, chuvang tak chuan kan sawi tawh thin ang khan. Chuvang chuan khawngaih takin Old King James kha min lo en sak zel dawn a ni. Leh Old King James ka rawn chhiar ang, Isaiah bung 26 chang riat. Yes, in the way of your judgment, O Lord, we have waited for you, the desire of our soul. Kan soul duh zawng te chu i hming lam leh nangmah hriat reng na hei tih kha ni. Kan Mizo Bible chuan awm lo kha kha, soul tih kha awm lo. Vawiin mi tam tak hian Pathian kan auh leh Pathian chibai kan buk leh Pathian hna kan tawngtai na leh Pathian kan hriat dan level chu kan soul level chauh a ni. Chu chu tuna Isai bung 26 chang riat khan sawi lawm. Mizo Bible ah chuan engtin nge tih, Aw, a ni aw Lalpa, i rorelna kawngah chuan kan nghak reng che a, kan nunna duh zawng chu ti nunna hmang leh tawh. Kan sawl duh zawng chu i hming lam leh nangmah hriat rengna lam hi a ni. Kan sawlin a duh phak level chu, Pathian a duh phak level chu mang an ni zan thimah maw hriat reng, amah kan hriat rengna kha a ni. Chu kan sawl level chauh chuan Pathian kan lo dawr thin. Kan tawngtaina, Kristian tam zawk tawngtaina pawh kan sawl level ta, kan sawl atang hian kan tawngtai thin. Chuvang tak chuan sawl hi Pathian hretu tur atana duan a ni lo, nangmah hriatna tur atana duan a ni. Changkuana, Ka nunna in zanah ka duh che a, Ka nunna in zana a duh che a, a ni, ka kawchhunga ka thlarau awm hian zing takah ka zawng ang che. I rorelna te chu leiah a lo awm apiangin khawvela awm te chuan felna chu an zir thin si a. Mizo Bible in a sawi chu, Ka nunna hian zanah ka duh che a, a ti chu. Ka soul hian zanah a duh che a, manganna hrehawmna kan duh kan tawn chiah hian kan soul hian Lalpa a au thin. Mahse ka kawchhunga ka thlarau awm hian zing takah ka zawng thin che kha. Ka kawchhunga awm thlarau, mihring thlarau khan a ni, Pathian kha dawn tur, mihring thlarau kha a ni, Pathian kha chibei buk tur, mihring thlarau kha a ni, Pathian hi a tawngtai tu tur chu. Chuvangin, ringtu tam zawk ina Pathian kan auhna leh Pathian kan hriatna leh Pathian chibei kan bukna leh kan tawngtaina chu kan soul level tang chauh kha a ni. Soul ah chuan engmaw awm kha? Rilru a awm a, emotion a awm a, feeling, no emotion leh feeling kha pakhat. Chi khat a ni. Tichuan duhthlanna zelen khami pathum inkawp level atang khan Pathian kan dawr thin a, Pathian chibai kan buk thin a, a tha lo ni lovin mahse kha Saul-a kha Pathian hretu tur atan duan a nih tlat lo vangin kan hriat tur angin khami level atang chuan Pathian kan hre thei lo a, chibai buk tur kan nih angin kha level atang chuan chibai buk tur chibai buk thei kan ni lo. Chuvang chuan Pathian hi kan hre tuk thei lo nih chu. Pathian Job-a'n Lalpa tun hma khan mit in ka lo beng maiin ka lo hre thin che a, tunah chuan mit in ka hmu che tih ang chiah khan kha Saul kha chuan beng a hriatna ang deuh a, thuk tak tak a hriat ni lo kha a ni. Tunah erawh chuan beng a hriat ni lovin mitan ka hmu ta che a tih ang chiah khan Saul a hriat ni lovin thlarau a i hriat hunah chiah chuan chutah chuan nuntui a lo chhuak thin a ni. Le chu Thlarau chibai buk chu engtinge chibai kan buk ang? Le, Bible ah hian kha soul level in chibai kan buk thin ka tih kha. Bible ah hian thil pek thil pek chi thum a awm a, thil pek chi thum awm kan tih chu aw kan sawi duh zawk chu thil pek ka tih ah khan thil pek lo kalna hnar maw gift thlarau thil pek kan tih kha lo kalna chi thum hnar chi thum a awm a, ka rawn chhiar dawn a ni. Thawnkhat Korin bung hnih chang li leh chang sarih hi Thawnhnih Thawnkhat Korin bung hnih chang li atanga chang sarih Tin, thil pek hrang hrang a awm a, thlarau erawh chu hmun khat a ni. Kha thlarau thil pek a ni kha maw? Thil pek hrang hrang a awm a, thlarau erawh chu hmun khat, thlarau thil pek, thlarau thianghlim thil pek. Chang ngana rawngbâwl dan hrang hrang pawh a awm a, nimahsela Lalpa chu hmun khat a ni. Kha Lalpa thil pek. Rawngbâwl dan kha Lalpa thilpek. Thlarau Thianghlim thilpek a awm, Lalpa thilpek a awm, Lalpa thilpek chu Isua Krista thilpek tihna a ni chu. Changrukna, hnathawh dan hrang hrang pawh a awm a, Pathian erawh chu hmun khat a ni. Mi zawng zawnga engkim thawktu chu kha Pathian thilpek a awm leh. Chuvangin thilpek chi thum kan ti dawn nge a awm ta a. Thlarau Thianghlim thilpek a awm a, chi kua. Isua Krista thilpek a awm a, chi nga. Thenkhatte hnenah chuan tirhkohah te, thenkhatte hnenah chuan zawlneiah te, thenkhatte hnenah chuan evangelist te, thenkhat chu pastor te, zirtir te a tih kha maw? Efesi bungli changsawm, changriat atanga changsawm thla kha. Kha kha Isua Krista thil pek a ni. Thlarau Thianghlim thil pek chu chi kua, Isua Krista thil pek chu chi nga, a paruknaah chuan Pathian thil pek a awm a, Pathian thil pek chu mi zawng zawnga engkim a thawktu, ringtu pawn ringlotu pawn a nei Pathian thil pek chu tam tak a awm. Chuvangin Pathian thil pek chu ringtu chauhin an nei lo a, ringlotu pawn an nei. Vawinia kan hriat awl dan turin sawi ta ila, talent kan tih kha a ni. Talent kan tih chu pianpuiin, pianpui pianken kan tih kha. Zaithiam pawh pianken a awm, ringtu chauh an zaithiam lo a, ringlotu zaithiam tam tak an awm. Engvang maw Pathian thil pek an dawng? Aw kha kha a ni. Chuvangin kan hrefiah theiin ka ring. Pathian thil pek chu ringtu pawh ringlotu pawh a pe. Pianpui talent kan tih kha a ni. Thlarau Thianghlim thil pek chu ringtu hnenah chauh pek a ni, chikua. Chikua awm. Isua Krista thil pek chu rawngbawlna atan full time a rawngbawltu tute hnenah pek a ni. Chinga maw kha kha a ni ta a. Le chutah chuan kha thil pek chi thung a awm tawh. Chutah chuan khalaiah chuan Chu thil pek zinga ringtu tam zawk tena kan buai fo chu tawng hriat loh hi a ni. Chu vawiina kan vawiina kan thupui kha engmaw thlarau chibei buk, thlaraua tawngtai, Pathian thlaraua hriat dan tur kha a ni ta a. Chutah chuan tuna thlarau pathum lo kalna thlarau thianghlim thil pek a awm, Isua Krista thil pek a awm, Chutah chuan enge awm leh kan tih chuan Pathian thil pek a awm kan tih kha. Chung zawng zawng zinga kan hriatthiam loh ber leh harsa bera chu tuna tawng hriat loh hi a ni ta a. Tawng hriat loh hi Bible ah chi thum kan hmu ta a ni. Tawng hriat loh hi Bible ah chi thum kan hmu ta a. Pakhatna chu enge kan tih chuan ring lo te tan chhinchhiahna tawng hriat loh kha. Ring lo te tan chhinchhiahna Thawnkhat Korin bung 14 chang 22 ka rawn chhiar ang. Tawng hriat loh pakhat Chi khatna, ring lo te tan chhinchhiahna, thawnkhat Korin bung 14 hnih hniah. Chuvangin tawng hriat lo te hi ring te tan chhinchhiahna a ni lo va, ring lo te tan a ni zawk. Thuhril erawh hi chu ring lo te tan chhinchhiahna a ni lo va, ring te tan a ni zawk. Tawng hriat lo chu tute tan maw? Ring lo te tan chhinchhiahna a ni. Thuhril erawh hi chu a tih chu Zawlnei, prophecy, tihna a ni. Zawlnei erawh hi chu ring te lo te tan chhinchhiahna a ni lo a, ring te tan a ni zawk. Aw, tawng hriat lo pakhatna chu eng maw? Ring lo te tan chhinchhiahna. Entirna, Pentecost nia tawng hriat loh lo thleng kha. hnam 14 vel maw vel khan tawng hriat loh thlarau thiam lo kala tawng hriat loh a tawng tir ah khan hnam 14 khan an mahni tawng theuhin an hria a ni. Kha kha mi zawng zawng hnena pek thil tawng hriat tawng ka tawng hriat loh kha mi zawng zawng hnena pek a ni lo. Pathian pek bik a nei. Vawiin thlengin a la awm. Kha tawng hriat loh kha kan sawi leh. Kha kha eng tan maw ring lo mite hnena chhinchhiahna a ni. Entir nan ring lo tu zingah i va awm ta a, vai an lo ti thei. Kha ring lo mite vai nia ring lo mi an nia. Mahse nang ringtu khan Thlarau Thianghlimin vai tawng i thiam lo nain i lei leh ka mal a sawm a, vai tawngin Chanchin tha dik tak mai vai tawng i hrilh ta a kha kha an tan chhinchhiahna a ni. Kha tawng hriat lo a kha ring lo te tan chhinchhiahna a nia, chanchin tha hrilhna tur atan a ni. Mi zawng zawng hnenah pek, ringtu zawng zawng hnenah pek a ni lo. Mi thenkhat te hnenah a tul hunah chauh pek a ni. Kha tawng hriat lo a kha. Kha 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 ring lo mi tan chhinchhiahna a ni. A pahnihna chu enge kan tih chuan hrilhfiah ngai tawng hriat loh. Hrilhfiah ngai tawng hriat loh. Thawnkhat Korin bung 12 chang hniah chuan ka rawn chhiar leh ang. Hrilhfiah ngai tawng hriat loh a pahnihna. Thawnkhat Korin bung 12 chang hnih. Tu pawhin tawng hriat lova thu a sawi chuan pahnihin emaw a tam berin pathumin emaw ni sela inchhawk zelin ni bawk rawh se tin mi pakhatin hrilhfiah rawh se. He tawng hriat loh pawh mi zawng zawng tan a ni lo. Kohhran ho hnenah, ringtu ho ho hnenah Thlarauin tul a tih kha tawng hriat lovin a tawng tir ta a. A tawngtu khan a hrilhfiahna a nei thei a, a neih loh pawhin hrilhfiahtu a ngai. Entir nan, tawng hriat loin ka lo tawng ta a, Mizo zingah mipui hriat tur atan. Chutah chuan tawng hriat loh kha a hrilhfiahna Mizo tawng bawka hrilhfiahna ka neih chuan ka hrilhfiah thei a, ka hrilhfiahna ka neih loh chuan Mizo tawnga hrilhfiahtu kha a awm a ngai a ni. A awm loh chuan sawi suh se a ti. Kha pawh kha mi zawng zawng hnenah ni loin, a duh hun hunah ni loin, a tul hunah thlarau thialim a tih hun apiangah a thleng thin. Tawng hriat loh chi thum awm pakhatna chu ring lo mi tan chhinchhiahna a ni. Chanchin tha hrilhna atan a ni. Mi zawng zawng hnenah pek a ni lo a, a tul hunah thlarau thianghlimin ringtu pakhat hnenah he ring lo miten chanchin tha hriatna turin ring lo mite tawng khan a tawng tir. A pahnihnaah chuan hrilhfiah ngai tawng hriat loh ring tawh te, kohhran ring tawh te ho hnenah ringtu pakhat hmangin thlarau thianghlimin thu sawi a tawng hriat lovin chu chu mipui tawng hriat bawka hrilhfiah ngai. Hrilhfiah tun awm loh chuan tawng suh se a ti. Mi zawng zawng hnena pek a ni lo. Duh duh hunah pawh ti thei lo, a tul hunah chauh thlarau thianghlimin kha kha pahnihna a ni. A pathumna chu enge kan tih chuan A pathumna chu mimal tawngtai nan a ni. Tawngthriat loh pathumna chu emaw mimal tawngtai nan a ni. Khawi Bible chang nge kan hmuh? Lo ngaithla rawh. Thawnkhat Korin bung 14 chang 14 ah Thawnkhat Korin bung 14 chang 14 ah Tawnghriat lova ka tawngtai chuan ka thlarau zawngin a tawngtai ngei a. Ka hriat ka hriatna ka rilru erawh chu a hlawk chuang lo. Vawiin kha kha ni. Ringtute kan tawngtai tur chu khawi hian nge kan tawngtai tur? Tawng hriat lova ka tawngtai chuan ka thlarau zawngin a tawngtai. Thlaraua tawngtai kan tih chu tawng hriat loh kha ni. Pathian chibai buk i tih chu i tawng hriat loh i chibai buk kha ni. Vawiin unau khami piah lam bakah i sawl ram hi chuan i hre teuh thei. Mahse i sawl hian hre teuh mahse i hre thuk dawn lo. Vawiin kan hriat thiam dan tur atana ka sawi thiam dan tur ka sawi thiam dan chu kan rama kan lal ber chu Pi Suh Chi i a lo ni thin a. Pi Suh Chi i chanchin i hre mai thei. Pi Suh Chi na hriat loh chuan i tan awmzia nei lo. Ang chiah hian vawiin i sawl ram chuan nangmah lamin Pathian kha i hre mai thei, Thlarau Thianghlim kha i hre mai thei, Thlarau Thianghlim nen inhriatna i nei tak tak chuang lo thei. Vawiin hian chu tak chu tawng hriat loh kan tih chu engmaw chi thum a awm a, chi hnih kha chu ringlo mite tan chhinchhiahna leh ringtute tan hnena mi a ni a. Tuna kan sawi chu mimal tawngtaina atan a nia. Tawngtai chu ringtu zawng zawng kan tih tur a nih avangin a duh apiangin he tawng hriat loh hi a neih thei a ni. Chuvangin he tawng hriat loh hi eng atan maw i tawngtaina atan vawiin hian tawng hriat loh i tawngtai khan Rom bungria chang 27 chuan 28 ah nen engtia tawngtai tur nge tih kan hria loh laiin thlarau chuan rum sei hleih thei loin tawngtai sak thin. Mi chanchin i chan i tawngtai dawn khan tuna i sawl rama i tawngtai chuan mi chanchin i hriat bak kha i tawngtai sak thei lo. Mi chanchin i hriat lo chu i tawngtai thei lo re re a chan chu engvang maw i sawl rama i tawngtai na khan chuan mi chanchin. i hriat mi i tawngtai sak dawn a, chumi tan i dil sak dawn a, a mamawh zawng emaw a chanchin emaw i hriat loh chuan i tawngtai sak thei lo. A chan chu i sawl rama level a tawngtai na a ni tlat. Mahse tuna thlarau a tawngtai kan tih chawng hriat loh a tawngtai erawh chuan nang a hriat leh hriat loh kha pawimawh lo. Thlarau thianghlim kan hria a, chu tawng thlarau thianghlim chuan rum sawi hleih thei lovin i unau khawi mi hmun ami je pawh kha a tawngtai sak vek. Nang leh keina kan hriat phak piah lam kha a va tawngtai sak vek. Keinin a tha kan tih aia tha zawk kha a dil sak vek zawk. Chu chu thlarau a tawngtai kan tih chu tawng hriat loh a tawngtai a ni. Chuvangin thlarau a i hriat i hriat thuk Pathian i hriat thuk duh a, Pathian nena inlaichin a thuk i neih dawn chuan enge pawimawh? Thlarau a i tawngtai a ngai. Thlarau a chibai i bu a ngai. Vawiin fakna a awm. Fakna hi chu Saul ram fakna a ni. Fakna kha a sual ni lo maw? Fakna leh chibai bukna te pawh nakinah kan la kal turah a ngai ang. Fakna kan ti praise a nia. Praise tih chu Judah tihna a ni. Judah atanga lo kal a ni. Judah atanga lo kal a ni. Chuvangin Pathianin ral a do dawn reng rengin Judah hnam a hma a hruai tir ziah. A chhan chu praise, fakna kha hma a kal tir thin. Chu fakna chu Saul ram hnathawh a ni. Mahse worship kan tih chu thlarau an ti chiah. Thlarau a chibei bukna a ni ta. Vawiin Pathian i cheibei bukna kha Oh Jesus hallelujah we worship you hallelujah thank you Jesus hallelujah Oh kha kha worship thlarau a chibei bukna i thlen hunah tak tak khan Pathian hi i rilru khan i hre dawn lo i hre tak tak tawh ang. Pathian chanchin hi i hre tawh mai mai dawn ni lo, Pathian hi i hre tak tak ang. Vawiin i Saul ram atang chuan Pathian chanchin i hria ang, chanchin, mi chanchin i hria ang mahse anmahni nen i hre chuang lo. Pi Suh chi i chanchin i hriat tam ringawt kha amah nen i inhria tihna a ni lo ang chiah hian Pathian chanchin kha i Saul chuan a hre teuh thei. I Saul chuan Thlarau Thianghlim chanchin a hre teuh thei, Krista chanchin a hre teuh thei. Mahse i thlarau nen a nih hma loh chuan amah nen inhriatna tak tak i nei lo. Chumi vang i piang thar lo ka tihna a ni lo ni aw. Tun tun level kan sawi pian thar leh pian thar loh a ni lo va, Pathian chibei bukna a ni. Pathian nena inleichina nghet neihna a ni kan sawi chu. Chutah dang chuan Tirhkoh Paula khan engvangin nge Tirhkoh Paul khan engvangin nge Pathian a hriat chian em em zirtir 12 te aiin thlarau a hriat chian zawng vang a ni. Pathian chu thlarau a i hriat chian apiangin Thlarau a chibei i buk tam apiangin, thlarau a i tawngtai tam apiangin Pathian hi thuk zawkin i hria ang. Pathian chu thlarau chauh a hriat theih chi a ni. Aw, chuvangin thawnkhat Korin bung 14 chang 14 ah chuan, Tawng hriat lova ka tawngtai chuan ka thlarau zawngin a tawngtai ngei a, ka hriatna erawh chu a hlawk chuang lo, chang 15 na. Engtin nge ni ta ang le? Thlarauvin ka tawngtai nga. Tin hei sap, eh, Mizo Bible ah Mizo Bible atanga sap Bible lehlin hi buaithlak ang reng deuh mai chu Pray with my spirit, pray with spirit tih leh pray in spirit tih kha sap ah chuan a dang. Thlarau ah tawngtai tih leh thlarau nen tawngtai tih kha pray with spirit sap in a tih chuan tawng hriat loh kha a sawi na a ni. Pray in spirit a tih chuan thlarau a awm tihna a ni, an ang lo. Mahse Mizo Bible tang chuan kha kha sawi fiah har lutuk. Chuvang chuan khawngaih takin ka thusawi kha belh chiang duh, zir chiang duh nih chuan Mizo tang chang tang Mizo Bible atang chauh lo khan khawngaihin English Old King James tang khan min lo thlir sak hram hram thin dawn a ni. A chhan chu kan Mizo tawngin a daih loh vang a ni. Chuvangin tuna ka sawi thawn khat Korin bung 14 chang 14 kha Pray with my spirit a ni. Aw, tawng hriat loh mihring thlarau a tawngtai. Le, chu chu ni ta a. Chang 15 na engtin nge ni ta ang le? Thlarauvin ka tawngtai anga, hriat theihna pawhin ka tawngtai bawk ang. Thlarauvin hla ka sa anga, hriat theihna pawhin ka sa bawk ang. Korin Kohhran hi Bible-a kan hmuh chuan thlarau thil pek dawng ru ra ber Kohhran a ni. Chumi rualin buai ber Kohhran a ni bawk. Engvang maw? Thlarau thil pek an dawnna kha a real. Mahse an hmang thiam lo. Engtin nge an hman kha? Tawng hriat lova kha. Mipui hmaah Kohhrana Araba Shikhiria Habaraba te an va ti buai chiam a, thuhriltu pawh thuhril hlei thei lovin Kohhrana an buai a ni. Chuvang tak chuan Tirhkoh Paula chuan, Hei, tawng hriat lovin in tawngtai hunah private in nangmahni leh Pathian indawrna a ni. Mipui aiawh a tawngtai hunah tawng hriat loh kha hmang suh u. Mipui a rual a tawngtai hun te a nei chuan duh leh tawng hriat loh kha hmang ula, private mahni fianrial ah te hmang rawh u. Mipui tana tawngtai in ni emaw, mipui aiawh a tawngtai in nih chuan mipuiin Amen an tih theih turin tawng hriatin tawngtai rawh u a tih duhna kha a ni. Chuvangin vawiinniah kan lo experience tawh te, kan Mizo pi leh pu te lo kal dan zawng zawng kha vawiin kha kha kan sawi lo. Vawiina kan sawi chu Bible a mi ni kan sawi ni. Eng ang pawhin hmanah hmanah lo ti tawh mah sela, hmana mi chu hmana mi a ni. Hmana mi kha vawiin ah keini kan ni lo. Hmana mi ten an lo tih dan kha vawiin hian Bible nen an mil chuan kan copy zel ang, kan zir ang. An inmil loh chuan vawiin ah Bible nena inmil zawk hi kan kal dan tur a ni. Chuvan Bible chuan engtin nge tih kha, Thlarauva tawngtai chuan engmaw tawng hriat loh. Tawng hriat loh chu enge? Private a Pathian i dawrna tur kha a ni. Pathian thuk zawka i hriatna tura i worship a, fakna hla nen, tawngtaina nen i kalna tur chu tawng hriat loh kha a ni. Unau khami ba kha i ti lo nih chuan i soul ram khan Pathian hi i hre tho, i soul kha Pathian hriatna tura duan a ni lo. I soul ram khan i hre teuh thei, mahse i soul ram erawh chu maw limit chin a ni. Chuvangin vawinia Bible in min zirtir chu Tawng hria lo tawngtai kha a ni. Tawng hria lo tawngtai chu eng nge? Mimal tawngtaina a ni. Fianrial, private, amah nen indawrna a ni. Mipui nena huho ah pawh i duh leh i tawngtai thei. Kha mimal nena tawng hriat lo kha mi zawng zawng a duh apiang ringtu tawh tan pian pek a ni. A chhan chu tawngtai chu ringtu zawng zawng kan tih tur a ni. Chuvangin vawiin i duh nih chuan he tawng hriat lo hi i nei thei. A pek theih. A duh apiangin hei hi a neih thei a ni. Chuvangin he tawng hriat loh hi mi mai mai tan a ni lo. Hmasawn duh te tanah chauh a ni. Hmasawn i duh lo a, van kaina tur a nih chuan a tawk a ngai lo. Mahse hei he dinhmun ai thuk zawk Lalpa hriat chian ka duh tih chuan unau hei hi nang leh keiin kan mamawh a tul. Chuvangin chuvangin Lalpa chu beibuk a ni tih kan ti kha. Chuvangin nachinah khan praise ka sawi kha. Praise hi engmaw emotion soul rama Pathian fakna a ni. Hla phur lam kha a ni fakna chu. Mahse chumi piah lamah chuan worship a lo kal a, worship re re chu Pathian aṭawnga nang leh kei kan ngawi zawk. Chutah chuan thuk zawkin Na ne ayung lin che o kaung kin thema. Aw tah kha chu enge Pathian aṭawnga nang leh kei kan ngawi kha tak kha ni. Thlarau chibei buk chu. Thlarau chibei buk chu chuan i ngawi i sawl kha i sawl i rilru ram kha a chawl. Chu veleh i thlarau a tawng ve thung a, mittui nen tah khan Lalpa pawlna mi in a chang thin a, chak tharna nen, tuai tharna nen, hriak thar thinna nen tah khan awm leh thin a ni. Chu dinhmun chu vawiin hian in kan mamawh theuh a, mahse vawinia zirtirna fumfe kan dawn lohna te hian kan nih tur min nih tir lo a, kan Bible lehlin leh kan tawngkam Mizo Bible ina kan neih famkim tawk lohna te hian Pathian thu a nih dan tur min hriattir loh thin, min hriattir thei lo hi. Vawinia hian keini thangthar te hi i her ang u la, Mizo Bible piah lamah maw kan hriatfiahna zawk leh a sawi tum hriatfiahna zawk kha kan kal a, thlarau leh tih tak zeta Lalpa chibai buk hun, thlarau leh tih tak zeta Pathian he kan tawngtai hun a thleng tawh a ni. Chuvangin vawinia hian Ti khan kan sawi a, tawng hriat loh te hi zirtir mite an zirtir kan ti thin a, vawinia hian ka sawi duh em em chu kha Thlarau Thianghlim thil pek, Pathian thil pek, tichuan Isua Krista thil pek a awm a, vawiin ringtu tam zawk ten tawng hriat loh an zirtir tih te hi kan nuih zat a, mak kan ti em em a, kei mak ka ti lo, a chhan chu engvang maw? Rom bungruk chang 23 ka rawn chhiar anga. Rom bungruk chang 23 Rom bungruk chang 23 ah chuan Rom bungruk chang 23 ah chuan enge sawi kan ti chuan ka rawn chhiar ang. Sual man chu thihna ni si a, Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Isua Krista zarah chuan chatuan nunna a ni ti. Pathian thil thlawn pek, God free gift. Pathian thil thlawn pek eng ani kha chatuan nunna Pathian thil pek hi chatuan nunna ani vawiin camping mi in chatuan nunna an neih thei turin engtinge kan tih thin sum leh pai kan khawn ani lo mi thlarau bo chhan dam ani thei tur i tawngtai ang u kan ti camping siam tur sum leh pai kan khawn a chi hrang hrangin hma kan la chu chu enge kan tih tur kha mi ten Pathian thil pek zinga chatuan nunna an chan thei turin Sum leh pai kan khawn a, kan tawngtai sak a, hnatlang te kan nei chi hrang hrang hma kan la a, hna kan thawk a ni. Chu chu eng atan maw? Pathian thil pek chatuan nun an chan thei turin. Chu Pathian thil pek, thil pek tam tak a awm a, Pathian thil pek chatuan nuna kha Pathian thil pek a ni. Chu chu kan inzirtir lo, a duh duh Pathian in pe rawh se kan ti thei em? Vawiin hian chatuan nunna, chhandamna mi an chan thei turin Pathian a tul chuan a duh duh pe mai sela, Vawiinah hian kan ti ngai miah si lo a, engvang nge Thlarau Thianghlim thil pek a nih vel lem a, Thlarauin a duh apiang pe rawh se tih kan neih ziah. Thil pek chi tam tak a awm. Chu thil pek tam tak zingah chuan. Chatuan nuna Pathian thil pek ve tho sia kha kan inzirtir tawngtai tawngtai khawl te nen kan bei a, sum leh pai kan khawn a, kan bei vut vut a, tuma inngaih loh lamah ngaih pawh kan tum lo. A nih dan turah kan pawm vek, that pawh tha ka ti, i ti zel ang u. Chu lem chu kan support em em a kan ngaithiam si. Thil pek ve tho, thlarau thilim thil pek tawng hriat loh inzirtir tur tih a lem a, kan helh em em hi kan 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 ngaihtuah dan leh kan Pathian thu hmuh dan hi a balance chiah em? Engvang nge Pathian thil pek chatuan nunna min an chan theih tura sum kan khawn a, camping a turin kan bei a, tawngtai khawl te kan siam a, kan support a, a nih dan tura kan pawm laiin thlarau thianghlim thil pek a chan theihna turin i zirtir ang kan tia kan han ti kha kan ngai thlarau thianghlim thil pek te an zirtir theih loh thlarau thianghlim a tul chuan pe mai ang kan ti leh lawih si hi enge awmzia vawiin kan thilru thlarau thianghlim a thawh dan te Pathian a thawh dan te kan hriat thiam loh vang a ni vawiin hian camping kan siam hi speaker hi chatuan nunna petu a ni lo. Speaker chu Pathian hmanrua mai a ni. Kawng a kawhhmuh mai a ni. Kawng a kawhhmuh a Thlarau Thianghlim a tul leh chuan a piang thar mai a ni. Chung tiang chiah chuan tawng hriat loh te pawh miin a zirtir tih kha a zirtirtu kha Thlarau Thianghlim a ni lo, a petu a ni lo. Kawng a kawhhmuh mai a ni. A petu tak chu Thlarau Thianghlim tho alawm. Engvang nge hi kan ngaih kan ngaih mak viau i ngai mak tawh suang u kan tih tur zawk alawm. Chuvangin vawinia tawng hri loh te an zirtir mi an tih hunah nang leh kei chuan e chu ai ropui chatuan nunna mi in Pathian thil pek chatuan nunna mi in an neih theih tur mah in kohhranah tawngtai kan nei a, sum leh pai kan khawn a hnatlang a tul danin kan bei vut vut a nia, chu mah chu chutiang kan neih chuan Thlarau Thianghlim thil pek pawh an inzirtir ve ang bawk ang chu, tawng pah pawh kan tawngtai pui ve bawk ang chu, enge danglamna thil pek theuh theuh. Chuvangin mi in a zirtir avang khan a petu kha mihring a ni lo. Kawng a kawh hmuh chauh a ni, a petu tak tak chu Thlarau Thianghlim a ni. Chatuan nuna pawh kan speaker leh crusade siamtu khan a pe lo, a zirtir chauh. Mahse Thlarau Thianghlimin amah hmang khan hmanrua hmanga mi in a chang a ni. Chutiang chiahin Thlarau thil pek tam tak leh tawng hriat loh chen khan mi in a zirtir kan tih khan a petu kha amah a ni lo. Thlarau Thianghlimin amah hmang khan a hnenah impartation an ti maw? Kha kha Rom bung Rom bung khat chang sawm pakhata sawi kha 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 ni dangah kan sawi leh dawn nia. Kha kha ni chuvangin mak i ti suang u a duh apiangin tawng hriat loh nei hnenah a dil thei a, zirtir thei a, tawngtai sak tur a dil thei a ni. Vawiin chu chu zawk chu a ni. Chuvangin vawinia tawng hriat loh chi thum a awm a, tawng hriat loh chi thum zingah mimal tawngtaina atan ringtu zawng zawng tan a ni. Tawngtai tur kan nih tlat avangin tawngtaina atan a ni. Kha kha pek a ni. Hla sakna atan pawh i hmang thei, chibei bukna atan pawh i hmang thei. Chuvangin Pathian chu thlarau a nia, amah chibei buktu ten an soul nen chibei an buk tur a ni te lo. Thlarau nen chibei buk tur a ni. Thlarau nen chibei buk tur kan ti chu tawng hriat loh nen, tawng hriat loh hla nen, chhungril zawka Lalpa pawhna kha a ni. Chuvang chuan Vawinia unau, nang leh kei hi Pathianin amah kan soul rama kan hriat chuan kan hre tak tak lo, a chanchin chiah i hre dawn, amah nen i inhre tak tak dawn lo. Chuvang chuan amah nen i inhriat tak tak tur chuan Thlarau-a tawngtai, Thlarau-a chibei bukna a ni. Aw Hallelujah! Pathian in chibei buk a, Pathian thuk zawka i chibei hun apiangah Pathian hriat thin a thar, Pathian khawih tharna mittui nen i chang leh thin anga, i soul a reh anga, i soul a ngawi anga, i ngaihtuahna ram a ngawi anga, i thlarau zawkah thlarau thianghlim thu a rawn sawi anga, mittui nen, chakna thar nen, Lalpa aw thar nen, nang leh kei hi chu hmunah chuan hnehna changin tha thar nen kan tho leh thin a ni. Chu chu ni, Pathian chu thlarau a nia, amah chibei buktuten thlarau leh tih tak zetin chibei an buk tur a ni tih. Chuvangin, vawinia thlarau nen chibei buktu tur i neih theihna turin i mamawh ringtu zawng zawng te tana kan mamawh chu tawng hriat loha Pathian chibei buk, tawng hriat a tawngtai tam kha a ni. Tirhkoh Paula khan Tawng hriat loh chu eng atan nge ni le? Thawnkhat Korin bung 14 chang hniah tawng hriat loha thusawi chuan mihring hnenah sawi ni loin Pathian hnena sawi a ni zawk sia, tumah a thusawi chuan hre si lo. Nimahse thlarauah chuan thuruk a sawi a ni. Thlaraua thuruk sawina a ni Pathian nen. Tirhkoh Paula chu nichinah khan ka sawi tawh a. Tirhkoh Paula chuan engtin nge a sawi kha? Taksa in Isua zui lo kan tih kha. Thawnkhat Korin bung 14 chang 18 ah chuan, Nangmahni zawng zawng aiin tawng hriat lo tia thu ka sawi hnem zawk avangin Pathian hian a lawm thu ka sawi a ni. Tirhkoh Paula khan a rualpui. A tirhkohpui ama hun lai te ai khan tawng hriat lovin thu sawi hnam zawk a, tawng hriat lovin Pathian chibai buk ngun zawk avangin a tirhkohpui te zawng zawng aiin Pathian thu ah a thu kha a ril bawk a ni. Vawiin chuvangin Pathian hi thlarau a ni, chibai kan bung tur hian kan soul ram ni lovin kan thlarau zawkin ni. Thlarauin i tawngtai tam a, thlaraua hla i sak tam a, thlaraua i chibai buk tam hun apiangah Pathian chanchin hretu mai ni lovin Pathian nena inhretu, Pathian thil tih theihna i taksa hmanga Pathian tak thil tih theihna rawn flow tu i lo nih theih nan Pathian thlarau in chibai buk thin tu lo ni ang che. Ngaithla te Lalpa a thar malsawm theuh cheu rawh se. Tawngtaina kan nei ang e. Lalpa vawiin he thu hmang hian a ngaithla te a tharin hriak thin lo awm sela. Lalpa tawng hriat loh nangmah chibai buk leh nangmah hne thlarau a tawngtai duh tu te hnenah he thu hmang leh he zirtirna hmang hian i thlarau tawng leh i thlarau chibai bung chu an hnenah Isua migin thlentir in awm rawh se. Ngaithlatu zawng zawng hnenah thil tih theihna thawk leh turin Isua Krista mi ngaithlatu zawng zawng te mal ka sawm e. Amen. Ka lawm e.